U Faka min vawnna chu thlah ka tum a, ka ban rek chu a hmerna telh telh thung. A khuma bul kan thlen chuan theihtawpin ka tang a, min thlah ve ta hram. A khuma lah chuan ka ban rek chu melh ngat ngat a, biak huphurh awm khawpin a hmel a nel awm loh lehnghal. I ngaihdan ang kha engmah thleng lo, U Faka chuan a ti a. Ka ngaihdan tur thleng a i hria chu i fing hle mai, a khuma ve thung. An inkarah ka ding a, kan boruak a tha dawn lo tih ka hria. U Faka chu kal turin ka nawr a, keima'n ka ching fel mai ang. Hetianga a awm ve tlat chuan boruak hi a tha lo zel zawk dawn tih ka hria. U Fak kal phawt teh, ka buaina a nia, lo inrawlh suh ka ti a, kal turin ka nam deuh nawk nawk a, min en a, a hreh hmel ngang mai. I tha tak zet ang maw a ti a, A khuma lo nui hak. Kal rawn chhungah lut phawt ang. A khuma chu ka kai a, in lam panpui ka tum a, ka kut chu a paih thla nghal hmak. Sawi dun turin la nei ang, ka lo va kal phawt zawk ange ti a, a ngeiawm a chhuah tawh chuan a ngeiawm thiam lutuk hi ka thin a ti rim fo thin. I rin tak tak theih dawn loh chuan bul tanpui kher a ngai a mi? Ka va hawi a, U Faka hmai chu ri nghal churh a, a pai deuh nawk. Zothankhum! Ka au tuar a, a lo nui suk thung. U Faka hmui chu rawn thi nghal a, chutiang em em a kut ram a ni tih hi ka lo hre lo nge. A hmachhawn mek vang hian insum theihna a nei lo zawk. Eng pawh chu ni se ka duh dan a ni lo hrim hrim. A bike chu ti nung a, a tlan chhuak zui nghal. Ka en vung vung a, thil thlen dan chu a rang lutuk a, ka ham hmaih nasa lutuk. Va lut tawh rawh a ti dam dup a, kha I hmui a thi nia, damdawi ka lo hnawih dawn ami ka tih chuan a lu a thing a, ka haw phei nghal zawk ange, boruak a tha lo zual mai mai, boruak a tha lo zual mai mai a ti a, ka mut hnu thlengin a khuma ka be thei lo, a phone a switch off tlat a, han thinrim viau dawn pawh ni ila ka phone a a miss call awm zo zai vang chuan ka thiam lo ve tho bawk si, chutah min rawn hmuh dan ber kher lah kha ngaihtuahna tha lo zawnga hman duh chuan a thei leh chiah bawk si a. Nuam lo ka ti tak zet. Thawm ri nak nak ah ka harh a, Zothan Khuma vanga ka mut tlem zia chu sana ka en rualin ka hre nghal. Ka phone chu ka han phawrh a, ka message pawh chhiar vek tawh, min chhang duh lo. A lungawi hun nghah bak tih theih vak a awm tawh lo. Inchhung tih fel tur a tam si. Amah ringawt ka buaipui chuan engmah ka ti thei lo ang. Sitting room ka va chhuah chuan Ka ute nupa pawn lo thleng tawh. Inleng neuh neuh chibai tur rawn kal ve reng bawk a, Sangpuii nen nimin lama kan tihfel hman loh chu kan tifel chhunzawm mawlh mawlh a. I thianpa a khuma kha nizanah pawnah hian a awm char char a, inchhunga lut tura ka tih pawhin a duh miah lo a, a call ngat ngat che a, i pick up thei bawk si lo, a lo nghak chhuak ta che em? a ti a. Kan chhuah hnu deuh lawkah khan a lo kal tihna ni maw ka tih chuan a bu nghat a. A tih chi loh rap mawle, U Fakan min lo thlah kher kher bawk sia, ka call pawh a pick up duh lo ka tih chuan ka thil hruk lai chu ka chawl a. Nang pawh midang rawn inthlah tir mai tur che nia tih chuan dik ka ti khawp mai. Mahse khang hunah chuan min hrethiam ve tur a nia lawm. A hma tang tawhin ka sawi fo a, ho te te a thinrim dawn chuan kan inrem thei lo ang. U Faka nen inzawmna nei tawh lo mah ila, ka u thianpa nih tlat vangin heng ang hi chu a lo la thleng dawn chauh. Keimah min rin miau loh chuan kan hlim thei ngai dawn chuang lo. Chawikhamah ka inbual a, ka inbual zawh hnu thleng pawha a message leh call ka la dawn loh vangin biak ka tum zui ta bik lo. A thinrim loh hunah lo kal mai ang, tunah chuan eng pawh sawi ila a thinrim pui dawn tho tho. Ka khuma ka phone dah chu ri rak a, WhatsApp message ka dawng tih ka hriat chuan ka thawmhnaw pawh ha hman lovin ka ban nghal a, a khuma nih ngei ringin ka nui deuh sang a. Mahse ka thil hmuh vang chuan ka phone chu khumah ka paih let nghal pawp. Nizan chu zanriah min ko chhuak a kan write a ka hlim tak zet. Thanpui message a ni. An thlalak min rawn thawn tel bawk. Hlim takin awm dun mawlh rawh se. Hetiang zawng hian maw kan tih dawn? Ka inpeih lo chung min nawr a, min nghah reng vanga ka inpeih aia hma a bul ka tanpui hnuah thil ho te vangin a thinrim a, a thinrim mai duh tawk lovin ka rilru nat dan tur ber anga a hriatin a che zui bawk a, ka rilrua ka khaikhawm dan chu mipa hi an lo inang vek tih hi ka lu na deuh bur pawh chu haiderin ka ute shooting neihna turah ka kal ve a. A tirah chuan ufa ka vangin kal ka tum lo char char, mahse ka chhuah harh a ngai. Sangpui nen scooty in kan inphur a, ka scooty tura ka pa in min lei a ni a, ka khalh ngam thlawt lo vangin ti hian Sangpuiin a chang tawp a, a tangkai pui zia ka hmuh hian khalh ve ka chak thin. Mahse engtikah mah kei hi chuan ka khalh ngam dawn lo tih ka hria. Ufa ka hmui chuan ka mit a la lo thei lo. A kak phei raih a, a kam sir a tel vangin thlalakna ah pawh mawi vakin ka ring lo. Vawi khat mah kan inbe lo va, awm ve lo ang maiin kan in en tawp. Ka hrechiang ve tawk a mi zia hi. Amah vanga kan boruak a hriat ve vek avangin ka mamawh a ka bia nih loh chuan min be lo ang a, min pan bawk lo ang. Ka mamawh hun a lo thleng a nih erawh chuan eng pawh tawk dawn se min pui bawk ang. Ka nui ri hak a, ka hrechiang hman lutuk hi a mak lem lo ve. Engtin nge a lo dai sual ve theih zawk tia mah hrechiang tuin an sawi pawh hi a awm lo chuang lo. Mipa invawng uluk leh engkim ngaihtuah kim vek thin a ni tlat a, Zothankhuma mi ziai rawh, amah la naupan zawkna hi a lang ve thin a, ka chungah hetiang takin a dawh theih loh ka hre ngai lo. Min hrechiang ve tawk tura ka ngaih laiin min lo la hrechiang lo hle te pawh aniang. Ka kalsan tawh lama let leh chi ka ni lo tih hi a ring ngam lo zawk emaw ni. An naupang chhia tawh lo bawk a, ka u te chu an duh tui ngang mai. A tawp lamah phei chuan ka nghak peih tawh lo. Sangpui hnenah chuan haw ka rawt ta ringawt a, inah pawh tlang lovin kan leng kual daih. Naktuk lam atangin school ka tan leh tawh dawn vangin ka rilru tih thawven chu ka duh ve hrim hrim. Ka thiannu Zamtei te inah kan leng a, pangpar a lo nei thar leh teuh tawh. Ka ngaina ve hauh lo na a, ka nuin a ngainat em avang hian ka ngaihven sak ve thin a, kan inchungah an hming ka hriat chen loh chu ka lak khawm sak ve tawh. Hei i nu duh chi tih pahin pangpar chu min kawh hmuh a, ka lo va ban leh hman thawt thawt. I mak, a la hun lo. Thlalehah ka pe dawn che nia ti a, pangpar a ngaina bawk a, an chinchang la hria. Ka nu pawhin a thar a nei sin, i lo len hunah i dil dawn nia ka ti a, a phur leh sar tawh. Chutia pangpar ringawt kan buaipui takah chuan ka rilru pawh hlim chawp chilh ve leh mai. A tlai chhia tak tak hmain kan hawn san ta a, kar khat dawn ka chawl tawh bawk si a, zan lamah naupang zirlai ka inbih uluk ve hle ngai tawh dawn. In kan thlenin ka ute pawn lo thleng fel chiah a, a thianten an rawn zui haw tawh lo bawk a, an hahdam ve vang vang thei tawh ang chu. Chaw kan ei kham fel hnuah keipawh room lam ka pan nghal a, ka subject min lo kep sak thin tu Miss Muani nen chuan inbiain zirlai hmabak te chu ka zawt a, lehkhabu ka la chhuak nghal a, ka lehkha zirlai tang tawhin lehkha thiam thei leh hre zung zung chi ka nih loh vang hian inbuatsaih nasat ka ngai thei em em a, hetia zirtirtu ka nih hnu pawh hian chu chu ka la chhunzawm zel a, A tha thei ang bera naupang hma lan ka duh tlat thin. Ka hriat loh chhungin ka phone ka lo melh leh zauh zel. A nihna takah chuan thian kan nih lai kha chuan inbiak duh lo a, intih tauh khum chang kan ngah thin. Mahse hetianga kan awm hnu chuan tlemin a dan chu lo dang chiang a ni. Ka be awm bik lo ti mai la, min lo be tur erawh chuan ka beisei reng. Insawi fiah se ka ti a, lo thinrimin lo an khum hrep hrep ila ka ti. Chutiang tur tak ngial puiin a reh hmak si. Naupang ho zinga kawm hi chuan ka nun hi a hlim a. Keima harsatna ka neih pawhin anni bulah hi chuan ka hre chang lo thin. Zinga ka kal tur ka hrilh hai hman kha ka ngaihtuah let hian ka inkhawngaih. A chhan chu tuk tin a khuman min thlah a, chutiang chu ni leh dawn a maw ka tia, chu chuan min ti hreawm deuh. A tira ka hlauh em em thin chu hei hi ni. Kan inthian thatna ti chhe tawk lek hian kan awm ang tih hi ka hlau hle reng a nih kha. Tlaiah ei tur eng eng emaw lei khawl ka duh vangin ka haw tlang lo va, kan dawr pawh tlawh pah ila a that ka ring. Ni li lai dawr kan hawn tawh loh vangin dawr tu an lo awm ve nual a, Sangpui pawh lo buai hle. Ka indah fel sawk sawk a, ka pui ve nghal mawlh mawlh a. Ute chhunah khan a khuma te ka hmu sin a ti ta mai. Tunin ngen nih zawh ka chak viau a, anih chu a riai rawh ka ti chhuak thung. Hmeichhe pakhat nen an nia, hmeichhia kha over hmel, a banah vuan ṭung mai a tih phei chuan engmah ka ti thei tawh lo, Thanpui i ni tih ka chiang em a, a mak ka ti lo chu mak ka inti zawk, zan khat kan inti thiam lo a, a bialnu hlui bulah a let leh nghal a maw? Zothankhum leh ka theih ve zia hi ka lantir mawlh ang. Kar khat leh a chanve chhung zet chu keimah leh keimah inhneh tumin ka bei a, a hau tak lek lek zel. Ka chhungte hriat ka duh loh vangin chaw ka kil ve hram hram zel a, a hmingin ka ei a ni ber. Ka nu hian ka awm dan hi a hei leh miah lo ang tih ka hria. Mahse ka hrilh ngam lo, ka zak a ni ber ang chu. Keimah leh keimah pawh hi ka inzah a mak ngawt mai. Thutlukna ka lo siam hma lutuk kha. Ka nu lakah ka zak a ni berin ka hria. Ruah sur bawrh bawrh chu tukverh atangin ka thlir reng a, ka thawhpui tam zawk an haw tawh a, two wheeler keng ho nen kan tang a, ruah lah chu tam telh telh leh nghal. Ka phone rawn ri pawh chu ka lo hre mai lo, a rik tawp rualin ka zu hmu a, U Fakan min lo call a nih chu, WhatsApp ah message a rawn thleng chawp chilh nghal a, gate bulah ka nghak che.